na chuan Christian lamu number zan hi somli pathum chamdam tu amoi tak chu kan hriam ti hi la thiam lo te ta an om takin a thluk hriat na kan an sale chin don chamdam tu amoi tak chu kan hriam ngai ru an lo kal dik chia lo mai thea kat dan kha chu tlang pui hriat nan to lo se